Awle mahse cái YouTube video ronda về chhin bionic Mizo channel ka ronda về chhin hote mai te milo ngaihthlak saka milo en saka milo ngaihthlak sa về chhin avangin min en Tûnlai clear to jong jong ne na han lom thu ron soya episode masalam one lama khan kan dongin kan share tha thei vak lawa kan bulletin na ten min thra thiamanga tuna episode 2 tan lenga still you chuan hei athupui hi kan emele fanui chu tinia episode 1 le en lote langai thalote kanom takin episode 1 lama khan ro diga achang to pa ber chan chin kha kan soinol to mumang maktak maite college ni masabera emele fun nei chun ne na anin hu thiam lo do ngal mai dan tele ro digan chu emele fun nei chun chu zirte na peklak atum thu te khania ole kan share tan ngal mo mo bang chuan college pokar khat don chuan local ve tarang mai kan emele fun nei chuni pokha zirte na pek thei hun kamet ru ve rang bok achana chang tan na chu hun thra ka huta zirtop ne nia lunch break kan nei zo chuan eriganen kan class lam panin kan kala classroom kota chuan kan emele fanui kha athenu ne na loadinga chance kamuni in ka hrata classroom do na kong khar zona chuan tema ni lam nu chuan loadinga erik khoi mo pile ka bo ka lo phote ka ti chuan ingatan mo tin erik chuan mak ti mel fe hian milo ena o lo phorvat mete mai don lo ka ti chuan hri lai mel fe hin a bek chu hongin le ka bo chu la chuaka min petangala heta hian lom ro o ti pa chuan erik chu kan wi zewa le ka bu chu ka poma kan emele phun lam chu ka panding tangala anung lam atanga ama vasut her sok pa chuan kale ku buken hau chu ka thlau der ta veka ai a kongin ta che aron ti chuan ka mel chu hu chiang ta deuh nge nang hi ti mel zet hian aron che zom zeta tildang soile ma chuan tunga mi kan na tura lo ding nga ya nang ma awangin kale ka bu ka thlau veki Tûnlai mi chau ta phi chu inin la CHANGKANG tel tela mol to ton mai hi ti hriat taksi chuan kan ti da ngal bor bora mania college kota ka supa khai ni tro aron ti deuh phong maya nai set sot en pa chuan nang hi imol ringot lo hriat numbo thalo telani hi ka voi khan mu na cheni ka soi zo rol chuan chotale ka bu ho chu ka char ko mala mi mol min tialo hriat na thalo a tungai kan hi la hrenange emele fanu kan hi riam nang niang mi noi nung hi lo mol chu thinrim ti hriat tak chuan min ron tilet ngal bor bor maya tungai kan hi ala hri bik lawang hle mai mi noi nung a ve khanglang chuan nang te hi email ena ni ngal zek mai ka ti America ram president fanu po ni la tune mi zianen hi chuan kut to tluk po in ka mulo che kanin ti thinrim tak tak don tia chuan erika chuan ho professor ki ma local trap ania lut watang tin fing takin kanin nia lai chumiron pot chat thei ta rama kaminia tang kha chuan kanimele fanui nen kanin hu piang chuan kanin mel no lem lo thei hle nie hleitlinga a mel chhelawa a in cheina po asang ve tok hle bok angawena fresh reng bok mahse chung zong chu amizia chapole indu ve ar na chuan a hlia khuina ti chene hle nia mihring hi chu kan mela hian mizi hian kan ni na pholang chiang jok thin reng ani ti chuan college po kan han kal vele tanok noka tlakat don chu kan kal vele tareng mai kan emele fanui po kha kan class mai nilo kan college puma chuan alar chak vet hle maya kan college meichia in ti nei ve deuh hoin scooty nal tak college kalna nan man lain kan emele fanui ve thung kha chuan VIP car dum hian an chung ko driver in ron thla thina college ban thlengin nga ka college bana a hruai hole mai thin chumi wangte po chu ni ve ma na mi tam takin an lo chung en de far big lam ni mase ka tan chuan ni ve lem lo kanui te ti zalek lek zo khatianga midang chunga leng du le len chak mi ni ve nga tila chuane akar manang che pathum po college kalnan mangin ka injui tir du theng chu mahse ka pe zong ni ve lem lo
class 12 ka pass lom nana kapain kan car manufacture company siam ngat Germany company ko chuak Audi car ogas hor chate company siam te nen ang lek mai min present po kha kan garage ti moi tu bak ni phame ulo kazin chuak mo ko thente ho ne na trip kan nei chang hian kala chuak vele zewa chu ni mai thlakata hian voi khat vel bak chu ka khoi meulo mahse college kalnan hi chuan ka u nei Tûnlai du tak grace lalrin puin class 10 ka pass lom puinana allo atanga bike min lei sak vengat Kawasaki Ninja True H2R ka Tûnlai hian kalangai na in kalamang ta char chu ni hi Awle ka peng thui don tlat zirtop ni ania kanemile fonui ka voin chu college cha ka mutlat lo a chapole mol mai nelawin athat setel ro ani mele afternoon class kan nei lo wang chuan keni po chu kan bang ma lunch break atang chuan kan bang der mai nidang ang thawin erikanen chuan kanin khal horwal le tana na maya college atangin kanin an hai zo wang chuan kathling masa a erika chulo peng koi tura ka somve po chuan tihtur poimo anei thu soin atan tlang le tangal mai khania gara cha bike te ka park zewa kan in kalut che tia chuan thil mak lutuk mai ka muta thut mai kan nemele fanui kha kan sitting room a kanu ne nan lo ti mel lai chu ka muta thut mai ka phude usoka heart attack te po ka nei man thelo mole kanu chon milo muwata boyai lo ho to ni mo I chawem enge voin chanchin aron ti zom ngal de uzat maya chu vele kan nemele fanui po chuan kalam chu ron hoi ve ngala a mela chuan magati ti chu hai rual lo hian alang chianga kapi hi fapa mi ti in kanu chu azot ngala kanuina chan ma chuan nu henu heninge lo tia helmet da pa chuan ka zot ve ngal boka boya hi lal rem kimi ni hi kim hei ka fapa lal ruat digania hanin mel hret ve shrim ula ati chuan kamel hret na rei to ngai sak lem lo ti hret tak chuan kati san deuh muka ka va hre ve si lo che ve ka voi khat mu na che ni min lo hret dana hian kan kule chai kal ve niang mo lem chan chu va han thiam sot lar tak em min shema lak kamel hret ve si lo chia lo in chi bai ve shrimila ti pa chuan a kut ding lam chu ron phar chhoka ka va han e lo chiang tak em kanuin minang te bulanung chang moi lan tir thin tur ti min zir ti lo sela chuan vok thluk to pania kat ka du ni ei lem lo ti hriat che chuan ka chi bai ve ta rama henu bula hian ko omrei pel hlol lo nu ufeli hi office ala bang lo mi vo in chu office on daily fala a room a khian ni chin deuh khana chhota in ka hria ati chuan poka chaw ka room a kan mu ha chol teng tlai cho in pe huna milo kumle mai ulo kati chuan kan mel funul rem kimi chuan min eilo mel zet hian min ron mela kanu chuan ole ti dan le ati maya ingma soi chon jom to loin ka room lampan chuan ka chhauzi tangala in chung chhauna stepa ka chhaupa chuan nu khanu ka acting zirna skula kal to le to lo zot te o ngiam deuh chuan kan ti zui khera in chung ka thlan chho chuan ka room alut tamai lo chuan ka room chu kal pelin ka u grace lalrin fel room a chuan ka phei tlang ngala u long te u thil ka lo zot lok che ka u room kong ka kik pa chuan ka ti lawa alo hon lok lawa chuan grace lalrin fel lo hong te ai ringa kik pa chuan ka han dile a aming pum chu hre chiang hle niang a room hon na handle chu aron che hruta lo hon pa chuan inge awak zela mol theiro puisi thinrim angrang nui za angrang chuan aron ti zom zata I hre theilo emani kha laptop a headphone in hlag lo ngai thlalo amuti ron ti ching pen vek hei chu ka laptop ani mo inge ka thu lo man ve top izakem kati chuan ka laptop office a theng hil dai lo min nui tlan pa chuan a han ti le a imo u khuma hian lo thute thil ka lo zot che kati chuan
a headphone chu dah pa in a poimo leng chu nui vur chung chuan a lo ti zom ve zata tun tum chu poimo ve tak tak to lo in hnuaya kanun ena in kom nula khui hrenga yam email hriat aniam ka ti chuan MLF fanu kim kimi kha mi soi khoma lo thupa chuan a ron tia nie kanina nge lo tia I thian nu mi ka ti chuan teuh lo mai ni tin deuh khan a hming po ka hre ve chialom ka mil zong ani lo ka pa hmu turin MLA lo kala a lo zui ve ni kha tun thleng ala om chuan thut khom na room ka pa te an la in bian yang ati fel et mea ni mo mak ka ti renga ka hre thiam chi ka ti chuan ka u chuan I lo I mai ta a hman ani chiang mai opposite thokani chu kanin hodun ber hialang kanu bula min thengai me long te na om vel ni chu enge mo hret reuh ni ka u chuan ko tiang mi zia khu chu mo tan ka du me lo nia hre thiam em hati chuan ka hre thiam zia lan tir nan ka lu chu ka lo bungat ngata ni ka ruma ka phei ve tonga college ram ka lo ho chia ka identify si lawa khanu kha kam hu ta mak ka ti ema I hre takin ka tia ka lo zot lok chani kha ka ti chuan okay zot na tangin nei le huna miron pan thei ngi lo la ni jang reng tak chuan han tia te reng ka u nei chuni ni mewa nang lo tunga ka pan chuan nga mahse laptop kha zana project ti nan ka mang du nia ni vurvung chung si ngeyom lek si chuan a room chu san pa chuan kan ti le khera ti chuan weekend te chu engtin emo kan mang chho ve nok pathian ni po chuan phurle pathian fakchak wang po ni lo atul wang jok chuan kan in khom ve le hrama monday ni chu monday riau wang nge po ko hrelo college kal chu ka pe lo riau maya mahse kal lo thei si lawa project claim submit tur om ve le zel bok nen eriga nen bok chuan kanin khal phei ve le ta na maya ke yang thawin eriga po chuan lo pe lo ve tho mi lo nia monday hi chu kan he ti deuh rang zel hi ni achane ro sei tur mem ka hre chuang hau si lawa second period chuan professor kima project min pe fel tak maya ka ti ve thiam te chu ka submit fel ve thei ta ti chuan second period zawa third period kan tran na che chuan kan class join thar tur an om an ti deuh sap chu ka hre ve mahse ka inga vak nga thok lem lo third period chu miss tluang te period ania lo lu rual chuan meiche pakhat han en mai powa chung ka ho sa tanga chuak ani hau lo ti hriat rang mai hi alo hroi lut boka tunu mele ro chu kang sur nge ni po hrelo meiche makeup mang si lawa chuan athafal bi klein ka hria kalo clear tui do niang erika chuan min lo kheu har zok pa hian imit kha thlapalange phun sep chuan aron tia teuh lo maya ei lo mel zet chuan ka ti le ve ngal zata mahse chu ti erika nen kanin bezo chunulam ka han en le chia tia chuan kamit thla asam type in thavak lo le nu upato lam deuh nui meli alo lang ta thut mai le ka wa han thiam lo tak a mel ka en na piang chuan chu thil hlir chu ka munun tlut mai nia a introduce lai po ka lo hra chang zo to lawa ama ka mu le chuan meiche thut na lam tlar hnung bera bench ola chuan in tla run mel tak hian alo thu der to mai erik tunge aming ka ti chuan erika chuan kha ka ti reng kha yen char motia a introduce po hrelo khopin ani moi lo thlira nui za ti hriat tak chuan han ti te soivat mai te ka ti chuan lanun moi nia manuni ti in min ko thina ti tain ka hria atile erika na minga soi chu ka ngai to ngel pon ka hriat no chu ni der si lawa mahse henga tinge lo lu tir khan kamithla khatiang alo lan ve ringot le a mel ka ve non le chuan kan chung khat nai tak ang main ama hre chiang tak ang chuan ka om tlat zel sia ka van hre thiam lo tak ole na pakhat ka nei ta he nu hi tunge ni chia chui zui ngai ni tin ril ru chu ka siam ne tabur maya ole khadi zong kha episode 2 tan chon ya chon episode 3 hi arang theyang bra ti chon to kan channel te melong ai hlut saka milo thlir sak ve tu te song ne na lung thu ka soya
episode 3 changle turin lo subscribe sak ve theuh don